Thiltu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibei leh vek ule. Tun tuma thuchah kan ngaihthlak ho tur thupui tana ka rawn thlan chu mi tlem te te zingah i tel ve dawn em tih thupui hmangin Pathian thuchah pawimawh em em kan ngaithla ho leh dawn a ni. Pathian mite hi Eng hunah pawh engtik lai pawhin an tam ngai lo va, tun hun hunung tawh lutukah pawh hian Pathian mi dik tak te hi an tam dawn lo ni tih hi kan hriat a ngai a. Chu chu keia thahnem ngai rawn sawi ve ngawt pawh ka ni lo va, he kan Bible ngei hian chu chu min lo hrilh zawk a ni. Chu chu Mathai bung sarih chang 13 leh 14 kha han chhiar ta ila, tiang hian kan hmu a, Kawngka zimah chuan lut rawh u, boralna a kalna kawngka chu a zau va, A kawng pawh a zau bawk a, chumi lama lut chu tam pawn tam hle a ni. Nunna a kalna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a, a hmutute pawh tlem ten ni a lo ti a ni. Chu he Mathai bung sarih a la Lisua thusawi atang hian kawngka zimah chuan lut rawh u, boralna kalna kawngka chu a zau va tia, a kawng pawh a zau bawk a, chumi la Chumi lama lut pawh tam pawn tam hle ni, a ti a ni. Chu kawngka zau nun hi a awm a, chumi kawngka zau lampang pan te chu khawvel ringtute ah pawh hian a tam zawk an kal tihna a nih chu. Mahse, nunna kalna kawngka chu engtin nge sawi a zim a, a kawng pawh chep bawk a ti a, chumi lama kal te pawh chu an tlem hle ni, a lo ti tlat mai. Chu kawngka zim nun chu engtin nge kan lo hriat anga, engtin nge kan luh ve thei ang, kan luh ve hram hram angai a. Chumi kawngka zima lut chu an tam dawn lo a ti nih chuan ringtute, vankai turte te tiang an tam dawn lo ni tih kan Bible in min hrilh ta tlat mai ni. Vawiinah hian a tam lam zawk hi a nuam viau thin a, a tam lampang duhdan anga an kal hi A nuam viau mai bakah a hlimawm bawk a. Tin, mi rual a kal vena rual pawl nihna te a lo ni a. Mahse, Pathian mite chu an tam dawn lo thung tih kan Bible-in min hrilh a ni. Mi tlem te te zingah chuan i tel ve dawn em le? Chu chu kan Bible atangin tawi tein han en chho ta ila, Nova hun kha en phawt ta ila. Genesis bung sarih chang khat kan en chuan Tiang hian kan hmu a, Genesis bung sarih chang khatah khan, Tin, Lalpan Noa hnenah chuan nang leh i chhungte zawng zawng chu lawngah lut rawh u. Nang zawng tunlai thangtharte zingah hian ka mit hmuhin mi fel tak i ni tih ka hria che ni, a lo ti a ni. Chu he Bible changah hian, Genesis bung sarih chang khatah hian, Noa hnenah khan nang leh i chhungte zawng zawng lawngah lut rawh u. Nang zawng tunlai thangtharte zingah hian ka mit hmuhin mi fel tak i ni, a ti a ni. Chu Noa kha a hunlai thangtharte zingah khan Pathian mit hmuha mi fel tak a ni, a ti a. Chuvang chuan tunlai thangtharte zingah hian Pathian mit hmuha fel tak hi engzat tak awm ang maw? An tam dawn lo ni tih a van chiang em teh rawh u. Noa hunah khan khawvel pumpuiah khan Tui let lak atangin Pathianin Nova leh a chhungte chauh kha a chhan dam a. Khatih hun lai mipui tam tak zingah khan mi pariat chauh tui let lak atang khan Pathianin a chhan dam a, a dang a dang zawng kha an thi ni. Chu chhandamna lawnga lut Pathianin a chhandam kha an tam lo khawp mai. Nova hunah khan mi pariat chiah chhandam. Chu chu kan hmu a. Tin, Numbers bung 26 chang 64 ah hian, Sinai thlalera Israel mite Mosia leh a puithiam Aaron-a'n a chhiar te kha pakhat mah an awm tawh lo a lo ti bawk a nih chu. Chu awmzia chu Nova huna Nova hunah khanin mi pariat chiah chhandam an ni a. Tin, Israel te kha Aigupta bawi atanga Mosia'n Pathian Mosia kal tlanga an hruai chhuah khan mipa kum 20 chung lampang indo thei mi kha mi makta duai ruk vel an ni a. Chuti nih chuan nunau nen phei chuanin Aigupta atanga Israel mipui Mosian an hruai chhuah kha an tam dawn lutuk a, makta duai tel an ni dawn tih kha chu a chiang reng a ni maw? A makta duai te fel kha chu ni dawn tih a chiang. Mahse kha ramtiam Kanaan-a Lut leh thleng te kha chu Mosia, Josua leh Kaleba te chauh kha a ni a, bak kha chu thlalera an thi vek a ni. Midang lut ve kha chu thlalera an hrin rawn piang te kha an ni a. Aigupta atanga Pathianin Mosia kal tlanga a hruai chhuah atang kha chuan mi pahnih chiah kha ramtiam Kanaan kha an lut a ni. Chu an van tam lo thin em teh rawh u. Van Kanaan kan pan mekna kawngah pawh hian tluhlum ta tur hi an tam dawn lutuk a. Inbuatsaih ve, mahse inbuatsaihna tluantling zo ta lo. Mahse, ramtiam Kanaan-a lut ta te erawh chu an tam dawn lo lutuk tih he Mosian thlalera Israel fate a hruai chanchin atang pawh hian a lo lang a ni chu. Tin, Lota hun ka han ngaihtuah leh ta ila, Genesis bung 19 chang 30 kan en chuan, Tin, Lota chu Zoar khua ta chu chho va, tlangah chuan a awm a, a fanute pahnih chu a hnenah an awm bawk a tih kan hmu bawk a ni. Chu Sodom tihchhiat a nih kha, Lota leh a nupui leh a fanute pahnih nen mi pali chiah kha chhandam an ni a. Mahse, kawngah khan a nupui ka hawi kir avangin mi pathum chiah kha an him ta hram bawk a ni tih kan hria a ni. Chu, Lota leh a chhungkua te kha chhandam hram an ni a. Vantirhkoh te khanin an kai chhuak tawp mai ni kha chhan chu Sodom khawpui leh an in leh lo te khan Lota te chhungkua thinlung ka hneh em em a, an chhuak lawk thei lo reng reng. Chuvang chuan keini pawh he lei hi Pathianin a hrem dawn a. Chu he lei Pathianin a hremna tur atana lo filim tur chuanin khawvel hipna atanga Isua duhdan anga awm, khawvel atanga hrang hlak kan nih a ngai a, chung tiang ang ringtu chu an tam dawn lo ni tih hi he kan Bible kan han zir kan han zir kan han chhiarna atang hian a chiang em em mai ni. Chuvang chuan tunah pawh hian chhandam tur hi an tam dawn lo tih Lal Isua'n min lo hrilh tlat mai a, chu chu nichina kan chhiar tak Mathai bung sarih khan kawngka zimah chuan lut rawh u, boralna kalna kawngka chu a zau a, a kawng pawh a zau bawk a, chumi lama lut chu an tam lutuk a ti a, mahse kawngka zimah chuan lut rawh u, chu kawngka zim chu a kalna kawngka pawh a zim a, kawng pawh a chep bawk a, A hmutu pawh mi tlem te ni, a ti a ni. Chu kawngka zimah chuan luh i tum em, luh ka tum tak tak em le tih kha mahni kan inzawh a ngai, mahni inphat a ngai tawh. Mahni duh dan ni lovin Pathian duh dan ang zawkin. Nitin mai hian khawvel hipna chu na si a, mahse ringtute hi khawvelah kan la cheng ve si a, khawvelah cheng ve reng mai la, kawngka zima lut tur, kawngka zim nun neitute chu khawvel lak atanga hrang hlak te ni dawn. Chu chu i nun kha a ni em? Chu kawngka zim nun chu engtin nge kan lo hriat thiam thei ang? Kawngka zim nun chu e, tuna kan sawi tak ang khan mahni duh dan ni lovin Isua duh dan ang zelin thiante chu chutiang chuan an awm a, chutiang chuan an eiin an in a, duh duhin an khawsa a, khatiang khan a awm ve theih tawh lo reng reng kawngka zim chu. Chu chu kan nei a ngai, mi tlem te te zingah chuan tel ve i tum em le? Unau duh tak, keimah mimal nun atangin han sawi ta ila. Ka tun dinhmunah hian nakin chu ka sawi thei miah lo. Nakinah kan buai pawh ngai lo va, tunah hian Pathian duh dan ang hian kan awm a tul a ni. Ka tun dinhmunah hian kawngka zimah hian luh hi ka tum ve khawp mai a kei pawh. Pathian ropui nan han sawi kan duh chu. Kawngka zim nun hi neih ve ka tum bawk a. Kawngka zima lut tur chu mi tlem te a ti a, mi tlem te te zingah hian ka tun dinhmunah in tel vei ka van tum em? Chuvang chuan tun tuma sermon ka rawn buatsaih pawh hi ka tan a ni a, ka tan a ni mai lo, i tan ni se ka duh em em a, i tan malsawmna lo ni ve se tih ka duh ngawih ngawih a ni. Engvai nge mi tam zawk ten a tam lam an pan thin? Zawhna pawimawh deuh a ni teh rawh u. Nava hunah khan a nihna tak chuan ruah sur ngai lo reng reng. Noah hunah khan mipui tam tak an awm tawh dawn tih kha thil chiang a ni a. Ruah sur, fur kan tih ang chi pawh hi la thleng ngai lo a ni a. Mahse, Noah hunah khan Noah chu khawvel mite lak atangin hrang hlakin a awm a, lawng a tuk ngam tlat. Enteh mawl an tih dan tur zia chu han ngaihtuah ta ila, Noah kha mawl an ti dawn lutuk tlat. Ruah sur, tui lian tih vel pawh awm ngai loh hunah khan lawng an tuk tlat pek a. Hun lai mite tan chuan e, a van mawl chhah dawn tak em. Han ngaihtuah ta ila keini pawh tun hunah hian chhandamna lawng tuk mek mi engzat tak awm ang maw? Khawvela mifing ber te chu chhandamna lawng tuk mek Isua duhdan anga awm a, khawvel duhdan te dah tha a, Pathian thu anga kal ngam te an ni dawn a ni. Chuvang chuan keini hunah pawh Pathian thu ang taka kal hi an tam dawn lo tih Pathian thu hian min hrilh a. Kawngka zima lut mi tlem te te chu mi kal dan anga kal ve duh lo. Ti hian kan sawi tih ang. He Pathian thu Bible in a sawi ang sela awm ngam te ni dawn tlat. Tu mit mai mah veng lova Pathian thu ang taka mahni chauh pawh ding ngam, kal ngam te kha ni dawn. Ngaihtuah ta ila, Dura Phaizawlah Lal Nebuchadnezzar-a'n milim lian em em hrawlpui mai kha dintir a. Kha milim chibai buk duh loh chu thah thupek a chhuah a ni. Tichuan, rimawi chi tinreng, phenglawng tinreng mai an rawn rik khan kha milim ka mi zawng zawngin chibei an buk dual a. Mahse, Shadrach, Meshach, Abednego te chu khawvel angin an kal ve duh lo. Khawvel rualin an kal ve thei lo. Khawvel lak atangin an ding filawr ngam a nih chu mawle. Khami ang rinna, khang tiang anga Pathian chibei buktu kan nih loh chuan kawngka zauah kan kal tihna a ni. Chu mahni kan inbihchian a van ngai em teh rawh u. Chuvang chuan mi kal dan anga kal ve duh lo, Pathian thuin a sawi ang zela awm ngam te ni dawn tlat mi tlem te te zinga tel ve tur te chu. Nitin thianghlimna te kawng tin rengah an thang lian zel dawn tihna a nih chu. Mahse, kawngka zau a kal te chu maw tiang hian an sawi ta ila. Kristian tha tak ang chuan a lang ve alawm. Thawhlawm te, sawma pakhat te pawh tha takin phal takin pawk tak tak te pawn a thawh ve thin a, tha tak te pawn sawma pakhat pawh a pe ve thin tho. Pathian fakin hlim takin a zai ve thin a, a lam ve thin tho kawngka zau a kal te chu. Mahse, kawngka zau ah an kal engtin nge kan sawi theih? Isua vanga kalsan tur te, chan tur an awm hian Isua vang hian a kalsan ngam tak tak lova, a chan ngam tak tak ngai lo kawngka zau a kal te reng reng chu. Mahse kawngka zima kal te chu maw Isua avang hianin a lo re thei deuh dawn a nih pawn e Isua'n min awmpui ang tiin a chan ngam a, a kalsan ngam bawk a, chung tiang mahni inphatna nun nei te an ni thung chu kawngka zim mi tlem te te zinga tel tur chu. Mahse kawngka zau a kal tur te chu maw Isua avanga kalsan tur leh chan tur a awm hian a ngam tak tak ngai lo. Chuti nih chuan kawngka zima lut mi tlem te te zingah chuan I tel ve dawn em? Engtin nge kan tel ve thei ang le? Zawhna pawimawh deuh a ni. Point pathum rawn tar chhuah ka duh a. Chu kawngka zim a lut mi tlem te te zingah chuan engtin nge kan tel ve thei ang? Point pakhatna atan Isua zawng hmasa rawh kan ti teh ang. Isua hi nei hmasa ila zawng hmasa ta ila kawngka zimah chuan kan lut ve dawn tihna. Mathai bungruk chang 33 ah khan a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia tih kan hmu a ni. Chu mi tam zawk chuanin engtinge hming thatna te, hausakna te, sum leh pai nawmsakna te an zawng hmasa thin a. Nang chuan Isua lo zawng hmasa la, i mamawh Lalpan a pe dawn che ni mai lo. Chu kawngka zim nun chu Isua'n a lo zirtir zel dawn che a engkim maiah lungawina i nei dawn. Chuvang chuan mi tlem te te zinga kan tel theihna point hmasa ber leh pawimawh ber chu Isua zawn hmasak hi a ni. Chu chu kan tih hmasak ber tur a ni. Tichuan pahnih lehna chuan Bible thu zawm rawh. Kawngka zima lut tur mi tlem te te zinga tel tur te chu Pathian thu Bible ang taka kal te nunpuitu te zawmtu te ni dawn. Chuvang chuan Bible thu zawm rawh. Chanchin tha ziak zawn a bung 14 chang 15 khan Nangnin mi hmangaih chuan Lali sawn engtin nge sawi? Ka thupek te in zawm ang. Nangnin min hmangaih chuan sum pawk tak takin in rawn thawng a, in rawn lam ang a, in rawn tap ang a ti lo va. A simple lutuk, nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. Pathian thuangin a awm dawn tihna a nih chu. Pathianin a duh ber chu a thuanga awm mai hi a duh ber a ni. Zai te lam te kha ka sawiselna lampang ni lovin, thawhlawm pek kha ka sawiselna lampang ni lovin, Isua nei si lo hian thil tha tih theih lutuk. Khang Farisai te lehkha ziaktu te khang ho khan e sawma pakhat an pe tha lutuk tlat. Mahse, khami an pek chhan ber tur Isua kha an lo nei reng reng lo, Isua nen lo inzawm reng reng lo thung. Kha kha a nih thei a ni. A hmasa berah Isua kan buaipui anga, Isua buaipuitute chuan a thu Bible ang hian an awm lo thei lo engvang maw nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang a tia. Hmangaihna reng rengah hian e thupek zawm har tu man an ti lo vang. I nupui i pasal kha e i hmangaih nih chuan e a thu zawm nuam i ti dawn lutuk tlat. I ngaihzawng pawh ni ang chu. Tin i nu leh pa kha i hmangaih nih chuan i nu leh pa thu kha engvai ngei zawm lo vang i hmangaih tlat alawm. Isua min kan zawn a kan hmangaih tawh nih chuan a thu Bible hi kan nunpui lo thei lo zawm a nuam lutuk a thuang a awm hi maw. Chuvang chuan mi tam zawk chuan Bible in sawi reng mah se a a pawi lo an ti mai thin a. Bible khan sawi reng mah se tha deuha Isua hnung ka zui ve phawt chuan an ti mai thin. Mahse Isua hnung kan zui tak tak lo tihna kawngka zima lut tur te reng reng chu Bible thu ang taka kal te an ni dawn a, mihring zirtirna reng reng an hnawl vek dawn, Pathian thu chauh hi an innghahna a ni dawn. Pentecost hi Thlarau Thianghlim lei buak a nih hma khan zirtir te khan dawi lutuk. Hmeichhe hma Lal Isua pawh khan phat duai duai ni kha Petera te ngei pawh kha. Mahse, Isua neitu an han ni a, Pentecost hi Thlarau Thianghlim lei buak an nih khan e, kan hmuh leh hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo. Mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk tur a ni tiin huaisen tak mai khan an nung a, an nung mai pawh a ni lo, huaisen takin thuchah an sawi a. Nikhat thil thu ah khan mi 3000 chuang khan Isua hnung zuiin Pathian kohhran dik takah khan mi 3000 chuang khan baptisma an rawn chang a nih chu. Chuvang chuan a pawimawh ber chu Isua zawn hmasak a dawt lehna chuan mi tlem te te zinga tel tur chuan Pathian thu Bible anga kal kan nih a ngai a nih chu. Tichuan pathum lehna chuan hei an sawi hram ka duh a, mahni chauh inthlir loh tur kan ti teh ang. Kawngka zima lut tur mi tlem te te zinga tel tur te hi mahni chauh an inthlir tawh lo rere, midang an ngai pawimawh tlat. Kristian Kohhran pawl tinah hian Pathianin a mi tha tak tak mi piangthar dik tak a nei a. Kan Kohhran chauh vanram an kai dawn tih lampang inzirtirna hi a dik thei tawh lo reng reng. Kristian Kohhran pawl tinah hian Pathianin a mi dik tak, a thu ang taka kal mi piangthar dik tak a nei a. Chung hote chuanin an thuhriat ang ang i huaisen takin an nunpui a, an tlangaupui. An hriat chhun ang ang an hriat belh zel pawh huaisen takin an rawn zawm zel dawn. Chuvangin hmun tinah hian Pathianin a mi dik tak a nei a, chung ho chu Pathian thu an hriat ang anga huaisen taka zawmtute an ni a, huaisen takin an rawn zawm zel dawn bawk Pathian thu an hriat ang ang hi. An hriat chinah Pathian hmangaih tun ni tihna. Chu chu nimin lampang zirlai kan rawn sawi takah pawh khan hriat tam lutuk pawh hi ti reng reng kha chu Isua hmangaihtu a ni lo. Isua hmangaihtu chuan hriat belh zel an tum ang a, an hriat chhun ang ang pawh an zawm zel dawn. Chung tiang ang mi mi piangthar dik tak chu Kristian Kohhran pawl tinah hian an awm. A chhan chu Lal Isua khan he beram huanga mi lo pawh beram dang ka nei a ti a. A beram te a khalhkhawmna tur huang khat Kohhran dik tak pakhat chu awm tih a chiang a. Mahse, chu huanga mi lo pawh chu beram dang ka nei. Anni pawh chuan ka aw an hria anga min la rawn zui ang. Tichuan, pawl hrang hrangin an awm ang a ti lo, pawl khatin an awm ang a vengtu pakhat nen a ti. Chuti nih chuan chu beram huanga mi lo chu huang dangah Kristian Kohhran pawl tinah hian beram dik tak Pathian mi piangthar dik tak a nei tihna. Chung ho chuan Pathian aw an hria anga huangah chuan Pathianin a khalhkhawm dawn a ti a ni. Chu hun chu a lo thleng tep tawh a, chuvang chuan mahni chauh kan inthlir chuan a dik thei tawh lo va, midangte pawh hmangaihna nen Kan hrilh ve zel a ngai. Kan han sawi duh chu unau duh tak. Tunah hian nangmah kha lo inchik ta la, a tam lam duh danin i lo kal nge? An tam avang mai khan i lo pawm ve ringawt. A tam lam ania dik ang tih vang ringawt khan i lo pawm ve ringawt. Kawngka zau chu i la pan zel dawn em tih kha mahni lo inzawt ta la. Kawngka zau hi chu e a thiang zau tlat ania. Duh duh aia ina duh ang anga awma vanram kal tura inzirtirna hi a ni ang hian a lang lek lek thin ania kawngka zau lampang hi chu. A thiang zau tlat. Chu chu mahni kan inzawh ngai. Nge ni a mi tlem te kawngka zima kal te zingah i tel ve zawk dawn. Chu chu mahni kan inbuk a ngai ta. A pawimawh lai ber chu tam lampang kha ni lo Pathianin a tam zawngin a rawn thlir lo va, i hriat ang angah khan i rinawm em tih hi pawimawh ber. An hun lai khan khang Pathian ringtu Nova te Lota te maw Pathian ringtu Abrahama te khang ho zawng zawng ka e Pathian hnung zui khan an kal a, anmahni zuitu khan tlem lutuk, an chhungkua chauh te khan an ni a, mahse Pathianin a tam lam zawngin a thlir lo. Khang Pathian hnung zuitu te khan e an hriat chhun ang angah khan an rinawm asin. Keini pawh Mi chuanin min rawn thlir danah maksak deuh pawn min rawn thlir pawh a ni maithei. Kan hriat chhun ang angaiin rinawm takin an awm ila, Pathian duh danin awm ila, chu chu a tawk em em a ni, mi tlem te te zinga tel tur chuan. Chuvangin, vawiin atang hian chatuan nuna chang tura sawm vek kan ni tih kan hriat nawn leh ngai. Khawvela piang tawh zawng zawng hi chatuan nuna chang turin chu Lal Isua Krista thihna leh thawh leh Nazarah chuan chatuan nun kawng chu hawnsak kan ni a, chatuan nun chang tura sawm vek kan ni. Chu sawmna lo chhangtu chu mi tlem te an ni dawn a, chuvang chuan chu mite zingah chuan i tel ve dawn em? Kan inzawh mawlh mawlh a ngai. Nova hunah khan mi pariat chain khawvel an ti danglam a, chu an tam lo thin a nia aw. Tin, zirtir 12 lek khanin khawvel an fan chhuak vek an alh chhuak hneh em em bawk a. Pathianin mi tam a ko kher lo. Mi tlem te ni zel tlat. Vawiinah hian ringtute hi zam tur kan ni lo. Mi min thlir danah buai tur kan ni lo va. Kan Pathian hi a lawm chuan a tawk em em a. Mahse kan mihring puite hi hmai zah tur kan ni. Engvang maw? Keimah ang tho hian i thenawm pa. Keimah ang tho hian ka kawmthlang pa. Keimah ang tho hian ka thian pa, ka kohhran member pui maw? Pathianin a hmangaih ve tho. Nangmah a hmangaih ang chiah che khan e i thenawm pa, i kawmthlang pa kha Pathianin a hmangaih ve tho. Chuvang chuan mahni chauh inthlir tur kan ni lova, amarawh chu Pathianin chuti taka mihringte min hmangaih a nih ngai chuan kan thuhriat ang hi engtin nge kan hrilhhriat ang? Engtin nge sawi kha? Chanchin tha hi khawvel mi zawng zawng hnenah hrilhhriatin a awm ang, an lo pawm ang a ti lo rere, hriat tirin a awm ang a ti. Chuvang chuan a hriattir hna hi kan hna ve mai a ni a, mi an lo pawm leh pawm lo ah buai tur kan ni lo va, Pathian thu kan hriat ang ang hi kan nunpui ang a, kan nunpui mai bakah kan tlang au pui ang a, kan thiante, kan thenawm khawveng te, midang hnenah hian kan hrilh hre ve tur a ni. A thlawna kan dawn hi a thlawn vek a siam chhuak tur kan ni. Chuvang chuan vawiin atang hian chatuan nuna chang turin sawm kan ni a, chu sawmna lo chhangtu tur erawh an tam dawn lo va. Chumi sawmna lo chhangtu mi tlem te te zingah chuan kei chu ka tel ve ang, khawvel chu ti hian a kal a, mahse khawvel ruan ka kal ve thei lo tiin nitin duhthlana dik siamin Isua duhdan ang takin kal lo tum la. I thiante i kawm lo vang te khan dik tak chuan i khaw har thin dawn. Khawvel ruala i kal lo vang hian nangmah nunah khan khawhar ruhna te, harsatna te pawh a lo thleng ve ang chu, engvang maw Isua i thlang tlat? Mahse, Isua thlangtute chu e, an nun hi e, a nuam asin. Dik tak chuan lungawina a awm a, kawng engkimah hian e, Isua thlangtu nun nih hi e, kan van neih tulh tulh dawn, chatuan nun kan la chang zui dawn a nia tiraw u. Chuvang chuan khawvelah hian Pathian mi dik tak hi an tam ngai lo tih Bible thu history te kan en chuan a chiang em em a, tun hunah pawh hian mi an tam dawn lo tih a chiang. Khawvel chu e a khawvel tawh lutuk tlat. Khawvel sakhuana te, tin Kristian sakhuana te a dal tawh lutuk a. Kan Kristiana te en chiang tai la ti rawh u. Duh duh ang hian kan awm a, duh ang ang hian kan tal vel mai mai a. Mahse biakinah chuan hlim takin kan va zai leh thei a. Thawhlawm te pawh phal takin kan han pe ve leh a, mahse Isua vanga sawi tawh ang khan kalsan tur, chan tur kha rawn awm dawn. Tah khanin Isua hnung zuitu tak tak i ni dawn em? tih kha mahni lo inchik ta la. Chuvang chuan chu kawngka zima lut mi tlem te te zinga kan lo tel vek theihna turin a thuchah kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se.